Babakat utong kam thiam lo afa paruang chunga thu soya volni hen kan fiat angin hei ka fa pa chu ahan ti ve nge chu nia mi thiam chuan athi khalawang ti chu kan ring thowa pastor le ba hui pastor boila kan hui hi kan thewanga lai trong chu kai tu ang chuan kan han thon chho ve hotanga van na minan lo hi se kan ni chuan a don shot kan lo thiam mai don nia putu ke hian abian nu pualin le khabul siap ve a pu hinga hinga ina ro adu dung han to lo tu chu ese chiri ti ho hian thu chuan siam ko ya van tlang sun ina mi pa in jun thian thầu u mà nghe hiểu trời mình lầu đó thầu cái gần đủ đấy mấy nhé cho bơi mà ngái là chở ra